ten biak in area hi thu thang om ne wa khan ZPM in and party officer ta na hual fel to ti deuh chiang khan ni a amaro chu sarkar ma sa khan dan alo siama the Mizoram Restriction of Use of Transfer Land Act 2022 hin lo siam diam to ni an chua ma in he dan in lo siam vek maya a thap lo na po ka khelem lo ma ro chu khati lai khan eng chin hinge an chua sana eng chin hinge nen la retain tur pol la hiat mi lo wa chu van chuan ada na lampang kha an lo siam ma sa a chu sang ile som ni pathum khan an amen le ni eta hian section 3 kan en chuan Assam Rifle ina an chua san tur mun ma aram leilung le building omni chuan building asunga bungra zong ne engkim awa in movable le immovable property zong ne Mizoram sarkar ta niang tiani tani chu tiani chuan sarkar ma sa ten sang ni le som ni le pathum khan he church area kan ti Assam Rifle Biak In area hin lo chu fel dai to tin ani tuin nge biak in ni chu kan ti chuan sarkar ma sa khani an chu fel der mai he sarkar ta ani fekang ti ni tok mai amai ro chu dan chu siam that theya enin kha dan ka kan siam thatura ka ngaya kan siam thanga biak in ram chungchanga hian tun mai in thudel kilte nge lo om a document te kan en chianga danang thapin thatakin hei chu kan rel anga atul angin dan poi kan siam thamai don ani chu tian ni lova he dan hi ang ani nang ngau kan man don chuan biak in ram po sarkar ta tur vek ani chu wangin kan hanin pu thin takna apu tu te hi pu le hi lo ngai jok fo mai thina a boy thla khop maya